July ni somni pali sang ni somni paruk zir top ni ani a Bahzar hlîr tu te chibai ule US chuan zona ni som panhi nan nimin jing khan Iran ram chu bom la in Iran po in Gulf ram abikin Kuwait le Jordan te bein a changlet vele bok US Central Command chuan India rama nimin jing dariat khan ani som panhi nan Iran an bei chuan ti top ti an puanga Iran sipai mun sang missile le drone da na mun te tuipui kam man ven na mun le an air defense mun ten bei ti sain an bitum lai bi kero an soi chiang lawani Iran Meher News Agency chuan US missile chuan Iraq nenan in rinalai ramri khwa salam che passenger terminal a fu thu le mi panhi in nun nan chan thu an tar langa Khuzestan province deputy governor chuan mi panhi an thi ba ka hliam som pakhat anom thu asaya Al Jazeera chuan Khuzestan a hian US hian khopui pathum lai an beini in an tar langa Hormozgan province a Siri khua po thilpuak ri an hriat thu le tuipui kama chan chuanna long pahnih ka chiat ani an ti bok Busera chuan nuclear power plant bula power substation beyania darkar engemaw zat chung Buser khopuya power supply an nei lova Tasnim News chuan US missile chu adimes khopui dai fe matla ni in an soi IRGC chuan nimin khan US beinan chanlet thu an soya Kuwaita Ali Al Salem Air Base bein US sipaiteral thuam le hmanro dan hmun warehouse lian takan bei thu le helai hmuna hian Patriot missile defense system le MQ9 drone te an da thu an soya IRGC hian Kuwait mi puite chu an ram bei tu chu Iran nima se an ram bei na mo phur tu chu US ani thu an hrila Kuwait an bei na hian Kuwait thu nei tu ten an thunun theilo US base te chawan bitum ti an soi IRGC te hian Jordan rama po American THAAD missile defense system radar an ka chiat sak thu an soya Patriot system le Siram radar ti chiat ania American base an tuial theida na hmuna ka nga heiba ka hian helicopter repair na hmun an bei thu le an ti chiat thu an saibok heti la hian Iran pu Yemen rama om Houthi te chuan Red Sea Saudi oil tanker panhi chu cruise missile ballistic missile le drone mangan bei thu an soya Saudi APA News Agency point Houthi te thu soi hi dik ti an fin fia Houthi hoin an ka oil tanker hi enselia le leila ni thu an soi US Secretary of State Marco Rubio chuan nimin khan Manila khopuya Asian Summit a Iran chungchang soin tunang renga US an beile chuan na taka chutan tok thuayang ati reporter tenan komna Rubio chuan tunhnai Iran Foreign Minister Abbas Arakchian mit aya mit policy an hmangzel don ti soi chu changin Arakchian mit aya mit policy an hmangzel don ti soya tama policy chu mit aya luani anrin ain an tuarna ang ati Nimin khan US House of Representatives chuan sangni somni pasariata na an defense budget $1 trillion khat point pakhat panga zet chuan pasta a sangni somni pasari National Defense Authorization Act NDAA hi adu lama vote zani som paruk ta in adu lo lama vote zani som pani atathunga NDAA a hian Israel sipaite ta na man tur po engemaw zata tel ni in soyani he bill pass tura soi ho na hian Democrats so chuan Donald Trump a Iran dona chun soi sela US sarkar thu chua soi danin Iran dona hian dollar tuk le ding on somthum pasari point panga velan mang to ani NDAA hi house a pass ni to ma se Senate a pass le alangaya US chanchina house a pass to NDAA hi kungsomruk panga chung chu Congress a pass je alo ni to thina kumina hian Iran dona te Israel tran puina tele Ukraine war man tur te tela chuba ka chuan US sipai zinga transgender te en kolna chungchang te tel boka wangin US politician te ngai dana phir na sa a he bill hian Congress a paltlang ang ti soilo ka hara karma sa khan Senate ta chuan Democrat sawin NDAA Senate version hian lo dang to a NDAA hi House le Senate hian an mani pualin an nei thina an pass veve chu Armed Services Committee nan lo thlir le a heng version panhia tang hian final version compromise version anti mai chu an siama chu US House chamber panhia hian vote mangin an buk le thina ni nimin khan China chuan Taiwan state an ram chim lam Fujian province nai tuipui kama ni hio sipai nun chanzirna nei tran nilai ni khan US Secretary of State Marco Rubio le Chinese Foreign Minister Wang Yi te chuan in bia heta hian Taiwan chungchang po China hian soin
an rambung khatani thu an soithar le a hemin hu lok hian Taiwan liteng sola hian ni ni o tur military drill an nei tur thu China hian puangin nimin jing daru ka tangkhan an tana nimin tai daru khan cholin tukin daru ka tanga voin tai daru thleng an nei le don ani Taiwan Foreign Ministry chuan nimin khan thu chu siamin China chuan Taiwan na rumthaih le mek ti in an dem thu an soya helai bial himna tura Khawvel ram zong malak na chu China hian enga ma ngai lovin Taiwan state chevela sipai tirin man la a buaina siam ching an ni zia chu an ron lan tir le ta ni anti China sipai Eastern Command chuan nimin khan Taiwan chimle mar tuipuya rocket ka pin live fire exercise an nei ti an puang ani US le Saudi Arabia ten nuclear chungchang in rem nan nei chuan Saudi Arabia in nuclear ral thuam siam na hun rem chang an mangang tia lo om thu Israel Prime Minister Hlîr Naftali Bennett chuan a soi kumin October ni somni Bahzar Israel in thanpui lo om tura Prime Minister nilai Benjamin Netanyahu thak tu ni inbei sei Bennett chuan he nuclear agreement hian Israel himna ti der thong theya Saudi Arabia leilunga nuclear enrichment ti ani chuan helai biala hian nuclear lama in elna hring chuak ngei don ani atia Israel Defense Minister Louis Avigdor Lieberman point Saudi Arabia civil nuclear program hian nuclear ral thuam nei na khong a hruai lut ngei dona Middle East pumpuita na himlo theiani atibok heti lai hian US President Trump chuan nimin khan US le Saudi Arabia ten civil nuclear chungchang in rem nan nei hi ti puitling tur chuan Saudi Arabia hian Abraham Accord pomin Israel nen an inkar aching fel masa phot turani ti asoya chu mai ba ka US chuan Saudi Arabia in nuclear enrichment an ti arem ti don lo ti soin civil nuclear facility ero apom pui ti asoi US le Saudi in rem na hian Saudi Arabia a civil nuclear facility chu US company lian ten an din pui turani a he an in rem na hi kum som thum dai tura duana ni boka ma se he in rem na hi US Congress in an pom pui nga elani a chu ba ka chuan Saudi Arabia hian Israel rambula Palestinian rama omphot lo chuan Israel nenan inkar soi felatum lo thu lo soi to thinani nimin kha manlai Judate temple vai ni lai ti chiata ni hriat rengna le sun nani tisabiya fania heni pol hian Israel mi sangli zania ya tam chu Muslim howin alaksa mo santi Juda howin temple mount an tia kalin tong trai na hunan mangani nimina temple tlona hian Israel National Security Minister Itamar Ben Gavir po police van himna hnuaya telvea Jerusalem Governor hnuaya helai hun en call to Palestinian administration chuan Israel mi sangli zani somriat pariatin temple hung chung an lut ni in an soya ni zan thlenga helai huna tong trai turakal Israel mi te hi sanga an tlin nge en rin thu an soi bokani Palestinian official te chuan Israel sipai ten temple gate hi vengin Israel mi ten lu tira Palestinian tong trai tum le zirlai te chuan lu ven rem ti lo ni in an soya chu mai ba ka chuan temple a hian juda sa kho chu cham rual ten soi ruala zai le tong trai in hunan mang an ti ani kumsang khazakwa somruk pasaria in rem na chuan he temple a hian Muslim nilo te po kal phal sakan nia ma se tong trai phal sak an nilo thunga Muslim ho chuan alaksa mo si an sa kho mun thiang hlim pathum nan puanga Juda ho chuan helai hi Solomona temple din na hmun ani wangin Juda te temple sakle na hmun tur ni in an soi thina voi tam tak helai hmun wang hian an lo in ti buai to a thisen tam tak aluang to ani Need UG sang ni somni paruk paper league wanga lungoi lo na kal zela Cockroach Janata Party chuan voin hian India ram puma lungoi lo na lan tir turin ngen nan ti chuaka CJP chuan India ram district in Azirlai Pol le Tlomngai Pol India ram zirna kalphung siam that du tu te chuan lungoi lo na hi lan tir ngei turin an somani CJP chuan every district one day one demand ti aw hla mangin India ram mun sang sanga lungoi lo na lan tir turin ngen nan ti chuaka chuti lai chuan tharum tel lawa thil ti turin an ngen boka lungoi lo na lan tir dan tura in kai hruaina po an ti chuak boka he in kai hruaina hian India ram puma district in Zirlai te le thalai te chu mun ruat bi ka kal khomin Zirlai te thil phu chu chiar chuakin police te kuttuar te an torpui thu le an laman tran thu puang sela district thu nei tu te hena memorandum the lut vek se ti in an ziak ani
nimin khan Prime Minister Narendra Modi chuan exa post siamin avoi khatna sarkar lakalungoi lo thalai te chan na thu aziaka exam paper put ruam phurtu te hremna peturin fast track court din tumani thu asai exa post siama chuan Modi chuan kan thalai te hmalam hun aya thil poimo a omlova paper lika innam hoite na takle rang taka hreman ni theinan fast track court din kan relani kan thalai te hmalam hun ti chiat tumtu te chu zuan ni lawang ati hemi nu hian CJP President Abhijit Dipke chuan jantar mantar lungoi lo nan lan tir ti buai turin Delhi ko puipon atangin mitam tak tir luan ni atia helai hmuna hian a thatel kan thu to a engma thleng ngai lo mi puide ti buai turin pon lama tangin misual rol ron tir luan ni atia social media lama police form an hming in ziana batch nei lo tam tak uniform thar deuh deuh ha te chu tarlan an ni a khoya nge an hming in ziana batch chu an da ti zon ni a pakhat chuan a tlabo atia tam tak chuan a zot tu chuan changam lova then khat chuan a mel pon mel ngam lo ani hei hian tun tum buaina hian Delhi police ni lo police anga in thuam zirlai te beitura tir anom ngei rin na tilian hle ani dipke chuan exa post siamin Modi chuan Delhi khopui chu engma ti theilowa siama hre lova chuti lai chuan Dharmendra Pradhan banero hre hle si ni in asoya heti lai hian CJP thupuang tu Asutosh Ranka chuan Modi an court hona tum chu thil om jenei lo ani atia fast track court din tum thu puan na hi tu na kan harsat na chan na ni lo miril ru lak pen tum na mai ani India rama fast track court om tam lo wanga paper likhi omani lova Education Minister Dharmendra Pradhan alak tlak lo wanga thlengani ati nimin tlai khan eptu party India block te chuan Lok Sabha eptu leader Rahul Gandhi Hawin Gandhi Smriti ya zirlai te an thlop zialan tirnan hun an manga heta hun mang turakal tur hian Rahul Gandhi Chennai na in mukhomin bas pathuma kalantuma an chuak tur chu Delhi police ten lodangin hun rei takan in biak hnuwa police te chuan kaltlang an phalta a Rahul Gandhi Chennai le Gandhi Smriti inkara hian police tam tak duty in Rapid Action Force le paramilitary tam tak duty tiran ni a Rahul Gandhi chuan India dan pui keng langin party hruai tu dang te chuan placard an kenga paper leak chungchang le Dharmendra Pradhan ban phut na ten ziaka Gandhi Smriti thleng hi ba sakalin Mahatma Gandhi Memorial chu ke in an pan le ani heti lai hian sarkar lai pui chuan jantar mantar Khawvel KM khat le chan vebiala chuan nimin tlai dar li atangani zan lai thleng khan mobile internet service an off ani Bihar ko pui Patna chuan ni lai nia lungoi lo nalan tira wanga buaina chuaka mi somnga paruk man an ni thu nimin khan Bihar police te chuan an puanga police te chuan mi zani somruk pariat laka FIR an siam thu an saya ni lai nia buaina chuak hi chui chian zel an tum thu an sai bok nimin khan Supreme Court ukil rual te chuan Supreme Court tuala pungkhomin Constitution preamble an sai ruala zirlai telaman tran thu sain police ten lungoi lo nalan tir tu ten beile dan chu an dem thu an sai bok Supreme Court lawyer te hian Cockroach Janata Party CJP ten jantar mantar lungoi lo nan lan tir chu an thlop thu an saya Senior Advocate Indira Jai Singh chuan preamble chher chuana kai hruaya he an thil ti hi zirlai te chungaro relna diklen chuan phut na ni thu a sai ani Jai Singh chuan helai hmuna hian zirlai te lamtang ni in kan ding chuaka ro relna diklama kan tanga zirlai te laka ro relna diklen chua kan phuta keima ni ta na thil ti kan nilawa he thil hi zirlai te dikna chanvo chungchang ani Supreme Court ukil te hian an ta na ro relna dik phut hi kan ti turani atia Orissa High Court Chief Justice Luile Senior Advocate S Muralidhar po he huna hian telve in an dikna chanvo sual chua tum zirlai te lama kan tangani ati ve bok heti lai hian Union Minister Jitendra Singh chuan sarkar lai puin inbiakna neya du reng thule zirlai te ayo hnena po inbiak puya somna voi li lai an pek to thu asaya kanin da sang lova keima le Union Health Minister JP Nadda te chu inbiakna le soiho na tel kan tumani zoizoya soihovin mason na kan nei thei kan beiseya inbiakna hi JP Nadda office emo a Chennai na emo nei thei ani a zirlai te tana sarkar malak na chunjom zel na turani a he soiho na hian rontel hram turin ka som cheuani ati heti la hian CJP thu puang tu Saurabh Das chuan
sarkar atangin inbiak na nei pui tura somna engma la don lo thu asoya anni chon jantar mantar-ah emo sarkar hmun ni lo hmun dang emo inbiak an inpei reng thu asoi bokani Bahzar lo hlîr awangin kan lawm e